Krista tehkhin thute bung 25 na, then 14 na talent khat kha tlemte chunga rinawm chu tam tak chungah pawh a rinawm thin. Thil tlemte na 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 chu a tlem tham em avangin mi tam takin pawimawhna nei thamah an ngai lo. Mahse mihring nunphung leh khawsak dan reltu a nihna a tam viau a ni. Kristiante nunah phei chuan pawimawhna nei tham lo hi a lo awm lo ve. Thil te tham pawimawhna kan ngaihnep chuan kan nungchang chherna hi hlauhawm tam tak bawm velin a lo awm ang. Tlemte chunga rinawm lo chu tam tak chungah pawh a rinawm lo. Kan tih tur puala a mawl berah pawh kan rinawm loh chuan Siamtu in a phu a rawng kan bawlna ah amah kan rawk tihna a ni. Chutianga rinawm lohna chuan min rawn vo let thin a, tichuan khawngaihna te, thil tih theihna te, nungchang tha nghet tak te chelh tur nei lova Pathian hnena inpe te tana an dawn thin chu kan ban phak ve lo. Krista laka thena kan awm avangin Setanan a duh duh a a thlem theih kan ni a, Lalpa tana kan thawhnaah tihsual kan nei fo thin. Thil te thama kan mawhphurnaah kaihhruaina dan dila kan zawm loh avangin kan thawh tur reng a ruat thil lian zawkah te Pathian thu zawm thei lovin kan awm ta thin a ni. Mihringte nuna ko ri tu tham ni awm taka lang ngaihnepna te chu thil pawimawh zawkah chhawm zel a ni a, an lo tih tawh thin angin an ti zui zel a, an chin chhan chu an nunah a awm nghet a, chu chu an nungchang a lo ni a. Nungchang chu tunah leh chatuana kan awm hlen dan tur reltu a ni. Tlemte chunga rinawmte chauh mawhphurhna pawimawh zawk chelh tura zirtir theih an ni. Sakhaw dik innghahna te ringlo miten an hriat theih nan Pathianin Daniela leh a thiante chu Babulona miliante zingah a awmtir a. Pathian nungchang kawh hmuh turin milem betu hnam zingah Daniela chu dah a ni. Dinhmun sang leh zahawm tak chelh tlaka siamtu kha eng nge maw ni reng le? A nun pumpuia lang chhuak vek tlemte chunga a rinawmna kha a ni. A tih tur mawl te te ah Pathian a chawi mawi a, a thil tih ah chuan Pathianin a thawhpui a, Daniela leh a thiante hnenah Pathianin thil zir theihna a pe a, lehkha an thiam theiin an fing sawt em em a, Daniela phei chu inlarna te leh mumang te hrilhfiah theihna a pe a. Babulona a thuhretu atan Pathianin Daniela a ko ang bawk khan keini pawh he khawvel awm meka a thuhretute ni turin min ko ve a. Kan nuna thil te berah leh lian berah a ram innghah dan thubulte tarlang turin min duh a ni. He leia Krista a chen lai khan telua a lang thil te pawh ngaihven hle turin mite a zirtir thin a. Chutih lai vekin tlanna hna ropui tak chuan a nun a luah khat zo vek thin. Zirtir leh tihdam hna thawk kawp reng a, a rilru leh taksa chakna zawng zawng hmang rema a thawh lai pawhin nunna ah leh thil siamah te a thil mawl ber te a ngaihven em em tho. Zir tur tha ber te a lak chhuahna te chu leilunga thil mawl ber te a ni a, chuta chang chuan Pathian ram thutak ropui tak te a la chhuak thin. A chhiahhlawh tlawm ber te mamawh te a hmuh hmaih ngai lo va, an mamawh au chhuahpui thawmah a beng a chhi lo ngai lo. Mi tlem zinga hrehawm tuar hmeichhia in a rawn deh ve leh a hre nghal a, rinna a a rawn deh zauh chu a chhang nghal a nih kha. Thihna ata Jaira fanu a kaihthawh khan a nu leh pa te hnenah eitur pe turin a hrilh a, amah ngei pawhin Thlan atanga ama thil tih theihna nasa taka a thawh leh khan a ruang tuamna puan te zial felin an awmna turah a dah thlap bawk. Thlarau chhandam nana Krista nena thawk ho tura Kristian te chu koh kan ni a. Amah nena thuthlung meuhin chu hna chu kan pawm ta a. Kan hna kan ngaihthah si chuan Krista lakah kan rinawm lo tih kan lantir a ni ang. Amah erawh chu Thlarau chhandam hna chu thawh zawh a nih dawn chuan amah entawnin a hnung kan zui ang a, amah a rinawm ang bawkin chhia leh tha hriatna thiang nen thil te tham te lam pawh kan ngaihven tur a ni. Chu chu alawm Kristian ten an hu vang hmanga an beihna kawng tina an hlawhtlinna thuruk chu Lalpan min pek a duh. Theihna hi ama ropuina tura kan hman theih nan kailawna rahka chungnung ber rap turin a mite a duh a. Khawvel mite thil tihte aia chhuanawm zawk daih kan tarlan theih nan Pathian khawngaihna zarah kan mamawh tin pek sa diam kan ni. Thil pek chhuanawm berte dawng ve lem lo te tan beidawn a tul miah lo. An dawn chhun chu rinawm takin hmang sela, an nungchanga a chak lo lai te veng thain tih chaka a awm theih nan Pathian khawngaihna dil reng rawh se. Kan nuna kan thil tih tin rengah kan tih tur puala lum chu kan hlen theih ngei nana kan ze hrang hrang te chawm nung tha zelin rinawmna hi tah lut tur kan ni. Ngaihsamna hi tumruhna nen hneh ngei ni zawk rawh se. Mi tam takin thil dik lo buru pui pui an tiin an haihawt vang mai a ni an ti sam et thin. Mi dangte ang bawka pianpui finna eng emaw chen nei ve tho an ni lawm ni? Chuti a nih si chuan hriatrengna nei tura an rilru te sawi zawia thunun tur an ni asin. Theihnghilh fo hi sual a ni a, ngaihsamna pawh chuti bawk. Ngaihsam taka awm ching thin in nih chuan in thlarau chhandamna hial pawh in thlah thlam ang a, a tawpah Pathian rama lut tura inpeih ve lo in lo ni reng mai tih in lo hmu chhuak ang.